Natna hrehawm tuartuten i hnen an rawn pan kha, nunna leh damna i pe, chatuan nunna leh damna. Lalpa Isua hming chibai kan buk leh cheu. Vawiin hi November ni thum a ni a, hei unau nula nun nem i Churachandpur mual muai mual vai phei vengah a inah rawngbawlin a tul leh hle mai a, chuan Mizoram hmun hrang hrang atangin mikhual te pawn lo kal a, a thenin damna te an chang a, tin duhthusama a beisei anga chang chiah lo a kir te pawh an awm a, zep nak emaw mi tam tak indamna an chang bawk a, helai ram chhung leh helai veng chhungah te pawh vawiinah te pawh damna chang ah Pathian thil tih mak tak tak lung lam fel lo te ah khatiang han dam te leh. Eng nge ni kal thei tawh lo engmah hre tawh lo boral mai tur te a ngaih tawh te pawh tam takin an haw leh a tunah pawh hian cancer eh sam tla kawl vek tawh helai vung nasa tawh kha thil ei thei tawh lo kha thil a lo ei thei a a na te a hre tawh lova a lo reh vek a mah pawh a ding tha a tisawn an tawngtai a an lawm avangin an tap mek a ni chutiang te chu boruak a ni a i va rawn report ngai tawh lo ve tih te ka dawng nasa ve a report pek hi ka thiam vak lo va thenin min lo fiam a UPC pu vana te min lo ti bawk nen ka zei vak lo va marawh chu ka rawn tih ang hian min lo hrethiam zel a lawmawm. An ti a, tichuan mipui te hnena kan chah duh chu ticket thlawna ticket la a lo buk laklawh te kha chu lo kal loh chuan tih eng nge ni han cancel chi a ni tawh lo va. Tun dinhmunah hian ih chawlhkar hnih chhung vel hi chu Mipui state pawn atanga rawn kal tur ten min lo hriatthiam kan duh a, a chhan chu Kohhranin kan lo dawl a, kan lo mikhual a, he rawngbawlna hi Kohhran huang rawngbawlna a chhungah unau nula nu nemin rawn a bawl a ni a, Kohhran rawngbawlna anga kal a ni a, marawh chu duhsak bik leh Kohhran bil inthiarna awm miah lovin Kohhranin kan buaipui a, khawtlanga pawh hi Kan tibuai duh lova, khawtlang han tibuai em chu kan ti a, kohhranin kan phak tawkin kan lo dawl ve a ni. Chutih lai chuan nak tuk tuk zir tawp ni tang hian inkhawmpui kan nei dawn a helaiah hian. Chuvang chuan kan zir tawp ni tangin kan tan dawn a, inkhawmpui kan neih dawn avangin kohhran te kan inbuatsaih deuh hlek a, a rawngbawltu nu pawh hi inkhawmpuia revival hman te a duh a, a taksa ha em em bawk nen, a chau bawk nen. Tun kar chu ti hian kan hun a tawp rih dawn a ni a, kar leh a khawih tur hian tam bawk si vangin lo kal tum te pawh kha thlawhna ticket la ni lo kha chu tlemin in hun kha min lo pawh tawlh sak leh a, i lo nghak leh rih turin kan ngen duh cheu a. A chhan chu mikhual thlen chungchangah nangmahni in hreu min ti ang tih kan hlau va, Kohhran ina kan thlen theih tawk leh kan dinhmun ina a zir tawk, a tlin tawk chu tunah hian kan tawng mekin kan inhria a. Tin, thlawhna atanga lo kal tur thenkhat te pawh hotel a rawn thlen tum te, mahni a thlenna tur hre sa, hmel hriat te emaw, rawngbawlpui te emaw, chhung te emaw rawn pan tum sa ang chi te kha an awm bawk a, khang kha kan tan a zang khai khawp mai a. Chutiang ni lo thlenna tur hre lo lo buaipui ngai ang chi kha eng emaw zat kan awm ve zel a, chumi ah chuan a lo thlengtu leh a buaipuitu kohhran hi chuan Tunah rih chuan a tawk rih deuh em aw kan ti rih a, inkhawmpui kan thlen dawn avang te nen chutiang a nih avang chuan min lo nghak hram hram turin kan han ngen cheu a ni. Tin he rawngbawlnaah hian eng nge ni beisei anga dam chiah lo a hma video pawh kan lo sawi tawh ang khan an tum anga thil thleng chiah lo te pawh an awm ve bawk a, chutih rual erawh chuan mi tam takin malsawmna an dawng mek bawk a ni. Min lo tawngtai pui a. Enge ni theih tawpa support min lo pe tu te, a rawngbawltu nu tana lo tawngtai tu zawng zawng te chungah pawh khan Lalpa Isua min lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. Hei bialtu Pastor, Pastor Lalhunzama a awm a, ani hian sawi duh te pawh a nei ve thei a, han sawi sela a tha ange a fiah leh zual nan. Sawi duh dang vak em em ka nei lova, rawn pan tum leh helai beiseina thinlung a nei te kha in awm mami rawn phone deuh teuh a ni kan sawi ang khan khawmpui kan nei dawn avangin. Lo insum deuh hlek ula tha kan ti a, chhan chu mikhual tamna karah hrehawm in tih kan hlau a, tin kan ngaihsak hman dawn lo cheu bakah amah hi zirtawpah bazar ka duh a, zirtawp atangin i khar ang u ti a, chuvangin zirtawpah bazar anga a zan atang kha chuan conference ah tel ve duh vangin kha kha a bazarna hun te kan siam sak loh chuan Buai dawna inhriat avangin mipui rawn beisei leh rawn pantute zawng zawng pawh chu kan mamawhna te leh hun zalena mamawh ve na chu lo hriatpui a, tlema ram hla deuh hlek chu lo insum hram hram turin kan beisei che u in kan ngen cheu a ni. In min lo hriatthiam hram hram kan ngen e. Nia, a rawngbawltu nu hi a hah ve sia, chhungkaw tan hun awl a nei lo va. Chungah chuan mikhualin kan chim buai a, thlawhna ticket la tawh sa kha chu tun kar leh kar thar kha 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 chu kan sel leh rual a ni tawh lo va. Khami ni lo motor a lo kal tur leh ticket la la tur chauh te kha chu nangmahni tan incham rei lutuk dawn, a inhnawh tawm lutuk dawn a, chuvang chuanin lo nghak rih turin leh chanchin update te lo ngaichang turin kan ngen duh cheu a ni. Damna chang vek turin kan duhsak cheu a. Helai rawn thleng vek tur pawn kan duhsak cheu a, amaherawh chu kan ngen daih min lo hriat thiam sak hram hram turin kan han duh cheu a ni i, a ni tih kha kan han tarlang ni rawh se, an lawm e. Ka pi hi khawi veng atanga lo kal nge le? Imphal atanga lo kal tiraw? Vawiinah hian a inkhawih tir zo chiah rawn chhuak a, chuan damna i chang in kan hria a, chu chu enge i natna? Cancer maw? Cancer, cancer na rei tawh em? A sawt ta? December ni 20 Ni 15 vel atanga kan hriat tawh. E ani maw? Aw ka pu pawh khan lo chhan sak zel mai rawh i nupui tiraw? A va lawmawm in lawmawm mang e tiraw? Kan lawmpui cheu a. Kan tangkhat a ni. Aw ani leh a khawi lai tak nge cancer? A biangah hianin. E helai vung hi ni maw tiraw? Thil a ei thei em? Ei thei lo. E chu chu ani leh tunah khan engtin nge lo enkawl dan khilai lo khawih dan tak kha? Telin a mali sa a thema tiraw tawngtaina tawngtaina da min hmang a tiraw a tha e chun tu khan engtin a awm leh a nai la hrit thil kha mi fak thei ta tiraw Aw, bu fak tir che a i fak thei ta tawh. Aw, aw, bu i fak nawn a sawt ta. Bu nem chu. Bu nem chu i fak a, tu khan bu rum i fak tiraw. Um, aw, chaw, chaw pawh ei thei lo va, bu nem tlem tlem in a ei a, hetiang lai cancer hi nia. Chaw min ei tir a, chaw rum pawh ka ei thei ta a, a ti a, a lawm em em a ni. Chuan hei malsawmna a dawng a. An tawngtai a, an lo tap zawi zawi kha ka han hmu a. Tunge i hming le ka pi? Lalnei zo tiraw? Imphal an thawk a hung tiraw? Imphal atangin an lo kal a ni. A ropui ni le ka pu tunge i hming le? Upa JL Malsawma. Aw Upa JL Malsawma maw? Imphal ah eng kohhran ah nge an lawi le? ICI ah. ICI Upa. E kan lawmpui hle mai cheu helai ah hianin malsawmna a indawng a, ka pi kum engzah nge nih tawh le? 72 ka pum hlum tep tawh. E amah hi? 71. E a lawm awm e, kum 70 hnuah hei Lalpa tihdamna an chang a, anmahni ah dam a ni tiin inchiang bawk a, a na laiah dam a ni tiin inchiang bawk a, thil tuiril chauh ei kha Chaw rum te pawh lo ei thei ta bawk a, minute rei lo te chhungin danglamna kha a taksa a lo thleng chiang a, chuvang chuan a na te pawh hre that a hre vak tawh lo va, tiraw a na a awm tawh lo a tiraw tikhan Lalpan a ti danglam a, unau Lalnu Nemi kut hmangin Lalpan a khawih a, kan lawmpui em em cheu a ni. Tluang deuhin in hawng a, rei tak Lalpa rawngbâwl turin Hriselna tha in lo nei zel dawn nia, duhsakna kan hlan a cheu aw, umm kan lawmpui lutuk cheu, Lalpan malsawm cheu rawh se, aw le aw. Damlo natna hrehawm tuar tuten i hnen an rawn pan kha nunna leh damna i pe chatuan nunna leh damna. Aw Isu tui nung lui i ni, Kalvari tui nung chu. ten an lo chan thin kha tunah pawh chan kan duh ve. Aw Isu tui nung lui i ni, Kalvari tui.